Food Chairman MJ Longtlai District Vice President le kan khual lian pusi ngu lian chunga Longtlai West MLA te puzong nun sang khiang te MJ General Headquarters sa kan President le pusi lal matsuana General Headquarters sa kan Treasurer te pu Joseph kan Executive Member te le midang kan mi poimo te helai hun annual conference min man puitu in ming kalam kim lo mai nga MJA Longtlai District mingin sipai lo bu chu ni hei voina hianin englam hoi nge kan soyang otin ni jana ka ngai tua Longtlai District MJA te hi hetia min hu ang hianin member kan claim kan annual conference ve anga te chuanin ke mani lampang hoi deuh hanin fuina te po han soi veila ti te churil ruwa oma amaro chu kan som te he kan annual conference ron tel tur te kan han ngai tuin ke mani ai tam ma kha journalist ni lo kha kan boxia soi tur bera po fiat thiam har khop maya amaro chu rem chang kan ti ang le kan lok pui ve thei tur deuh nia ka ngai point claim te kan han soi lan ve jok chu atrul sia thiamang angin kan han soi don ani journalist te hi ke mani mi hring ani lovin kan na apoimo na wang hianin tu te poina ngai poimo kan hlo ani ti hi chu achiang tilai chuanin abigin Longtlai journalist te po mi puin du khop lo na te po kan nei na sa thri nang ti ka ringa social media han enila chu tiang chu mu tur om fo ani ta chuan ke mani lampang po hianin eng tiang kong nge kan in siam thatang khoi lai a hian nge ma son na tur om eng ra bi hi nge kan lara ngai ti te hi kan senior ho hianin kan ngai tu ve thina thiang to chuanin malam pan tur hianin ke khi kan pen ve renga MJ din mun te journalist din mun te po hi tam tak chuanin kan ngai dan aloin ang chi alowa a trenin journalist su political party in mang lo se ti du fe tam tak kan lain a trenin chu tianga chu lo ngai poimo lutuk lem lo te po kan oma tilai bo re hi voina a khetu tur lemin fiat puise tia kan du te mel engamo zat kan mu wangin han soilan zok ka dua MJA Mizoram Journalist Association han ti hi NGO dangte nen hian kan in ang lowa he kan central wele president pu ruat puya oma Longtlai hian join NGO han ti ang chia te po hianin MJA hi kan tel ngai lowa tin General Headquarters lama po hian ani thoin ka ria chulaya chuan tlom ngai pol ti han soi mai thei te kan ni lutuk lowa pol thil tum in anga chumi hnuaya member kho ma chu uele kan tiang chi te hi an ni MJA te hi chu ti zong yan soi tai la motor khaltu driver ho ina association pakhata an in chung khom ang deuh hian zon na in ang khom kan ni maya tilai chuanin pol dangte ne na han khai khina a member te po fear takle du dan big neya han kal akha MJA huang chunga hian arem chi alo ni ti te po voina hian soilan a thain karinga chulai chuan ke ni journalist te po hianin ma kan son chu ngai khop mai political party a kan omemo loemo khanin journalist tha kan ni le ni lo na kha pakhat ma hi a hril fia lo ani political party kan lo omani pon kan lo ani pon eng ang mi po ni la ke mani na rin tla ka kan tho phot chuan khoya po omila journalist tha hi kan ni tho thowang ti hi ke marin dan le chu din mun thleng thei tura khen le thei si lowa ke pona ka be ve fan thin ania tilai chuanin mi pui lam poina te fung kan lo lek ve thina po hianin journalist din mun
hi kan thlir thiam ve deuh te pawh anga in ka ringa social media chung changa hi tlem han soilan tel ka duwa tuna chuan kan hre veka soi tam ngai lovin print media te pawh niam lam kan pan hret a chiang ani tin cable tv te pawh ani tho electronic media kan ti ang chi te pawh tunlai a smart tv lo ma internet connection a lo tha a cable tv channel ai chuanin youtube le engemo film le thil dang te tvn tam to jok ma hi langa ti turani a mania helaya longtlai local cable tv operator pakhat chuanin an subscriber an lo chho deuh zel thu min hrila chulai chuan social media khovelina min run ne lutuk to wang ani tila a chiang ani ta chuanin engtin nge he social media hi kan man tangkai ang ti journalist te pon kan ngai tu ve thina tuna chuan a hretu vek kan ni a longtlai chan chin bu po a phe ka kan sem mai ba ka hian pdf te blog te siamin theiang angin the dar chho ani ve zel ta heng te hi kan chan chin bumi te na malam pan tuma kan phak ang to ka kan vati ve ani mi te ti ang cho phalawang a mu te po nuam chia lo mai the kan blog han siam ve te po amaro chu kan phak to ka social media thang chho zel kan ve na ani ti kan hriat apoi mo a ta chuan han soi kai lek ka du chu chan chin bumi chau te hi kan ramina amamo te khotlang thatna tur te le thil dang kan vei zong te zia ka puang za tu kan ni bik lo tia kha kan soi duwa mitinin smartphone kan hum deuh vek to a kan kuta a om deuh vek to ani du kan soi theya ka chan chin bu aya dar zau a le tam taka dar zau platform hi kan kuta a omani chu kan man thiam a poimo khop mai kan chan chin bumi te chu te ke mani chu min en chuan kan in chom seng kher lowang tin veng zong khua zong kan huap zo lowang tilaya chuanin eng angin nge kan district in ma so nang khoi lai nge poimo lai ti te kan au chua pui theina a hi atang kai zong in mangila tin ke ni te chu adik takin zep thu omlo le khathiam po kan omlo longtlai mj a hian mi bik po kan omlo journalism a thiam na nei po kan omlo ke ni aya o nei lian theile nei zau thei zo thalai rual le nu le pa valai tam tak longtlai district hian na nei ani kan social media te tangkai zokin mangila ke ni chuan thona bi kan neya thui tak kan ban tak theilo en tirnan ke hi durdarshan le AIR thok kania helai kan news nei zong te phailam media te ka pek ve ka remlo chu tia ang khoi thei tu chu du the da thei tu ra chu kan nga lutukani kan thalai te hian kha tiang zong khanin tran ron la se ka duwa tin youtube bi ka po hianin hanti la rual o anakhop mai hei pucharte hianin zantin heng lai group a chuan a link ka ron sem dar thina a han be ngata viewer po anga chhotan ve view mai amaro chu kan district mi pui ngai tu chuanin ala claim ani he tiang zong te hianin tran han latlang thei ila mani om huna phutratak tak soemo a kan ti ngot piala ma hianin heng social media thang ze la hi tangkai zokin ahman thei ni ti kha kan soi du a tin voina he pu ro piang alai DCC president Hovin halaya party mi engmo zatan mel kan ron kan muwa lo mom khop maya party thu chua le party ne engen khel ti te po hi han soi hi achak oma maro chu thui ta khan soi na chi ni lo mai theya amaro chu
kan thalai te mo nu le pa te mo hianin politics a hian eng chen hi nge mo kan va veya a eng lai hi mo kan khel ber thin le ti hi ka ngai tu ve thina Facebook a te WhatsApp group a te politics lam soi ho na hi han lu ti la du a kan lo du tui deuh nge ka hrelowa kan thuk hela hi ram nu khoi fe hi ala tam lu tuk lo deuh em o ti chu karil ruwa ve thina henga hianin political party a media cell te po kan ve thia heng te po hianin tran an lak deuh chu ngai mai o ti te ril ruwa dewa ni pupia pro pianga te mel han mu ta ga chuanin kan soi kai zok ani ola rei tak ka soi lo nga Longtlai district MZA te hianin du sakna tam tak kan dong mol hi ni bera Mizoram district a chuanin a member zong ai tu pon apa cheber tlember kan ni hianin ka hria a tiangkara hianin sarkar le tlom ngai pol te mi pui te kan politician te hrim po tu te po ni se mi an du saka district level meeting kan tel ve theina tu ro mang chi a te po hian tel lo nei kan nei mang lowa tiang khop chuanin du sak nei kan dong na sa a tin ko ran thleng hianin mi an ngai tu em ani ko ran upa te ko ran thuai tu ten in tan kan trong trai thina ni o ti te hi min thil le nol thin MZA Longtlai district te kan lom tak zeta min du sak tu te chunga hian lom thu kan soi mola kumin golden jubilee kuma hetianga changtlung taka annual conference kan han nei thei te hi helaya min ron tel pui tu te wang liu ani ti te a top nan kan mang ange kalome